E ka pu chibai. Nia chibai le. Hei zanin ah inkawmna hun tha deuh mai min lo siam sak leh a, a lawmawm kan ti a. Hei i pianthar bawr, i pianthar dan bawr chho vel te leh Zoram Kristian te tana i thu chah duh ang te leh tin i testimony ang chi te kha puan chhuah duh i nei ni te khan kan hria a, khang lai vela kha kan han hru chho turah ngai ila, ngaithla te pawn Pathian thu lamah pawh hlawkna nasa tak an chan ka ring a, tin kan tunlai khawvel chhiat tawh zia te, inralrina hun tawh zia bawr chho a te, nangma Pathian thu rawn thleng ang te kha I puang chhuak tura ngai ila, engpawh ni sela a hmasain i pian thar dan bawr chho leh Pathianina a koh chhuah dan vel laia che kha bul tan nan a tir deuh atangin min han hrilh dawn a mi? Aw a, an la hriat ang ang te chu an sawi dawn em miang? Umm. A, a kum tak kha ka hre ta lo va maw? Umm. Sawm sangkhat zakhua sawmriat leh pasarih ning ka hre ta. A lai khanin hei kan la chhang chhe khawp a keini pawh a pianthar ngaiah pawh ka lo indah lo thin a. Mi tha a, tha erawh in ngai, mahni i sualna hmu thei lo, pa tha ve in ngai kha kan lo nia. Chu chu Pu Lalchungnunga camp hi Piatea hian a rawn awm a maw? Tah chuanin aa lut ve rawh min tia, lo ngai pawh kha ka lo inti lo reng reng mai a, mahse I lut tur a ni an tia, amaherawh chu a nupui fanau te kha an dam lo vek te an khual sik vek mai bawk hian han luhsan kha hrehawm si a, ka nu hian keimahni ai ka lo awng a tia, ka puan thuan tel lawk a, mi an nawr lut lui ta kha nia a. Thil hi a mak khawp mai a, han luh takah chuan an lo dam vek mai a, marawh chu camp lut kha mite an inhlan chuk a inhlan ve thei lo, a tawpah a khung fal pawlah hian kan chang a, an tihgaihna hre chuang hek lovi, a engah pawh ni lo chuan Kan tawng pawng in hlan ve rawi mai a, chu leh a han thar na engmah pawh a awm lo va. Marawh chu le Bethel a lo hun a, in Bethel ta lawm a, ngu lai chu nguai chu zawl ah khuanin a tia kan va Bethel han tawngtai ve kha le a. Thlarau in mi rawn nuai tak a, eh a, a mak khawp mai. Hei, ri thlipui angin a lo thleng a, an ti ang mai hian maw? Aw. A, rawn ti hum mai ang hian Thlarau in min nuai a le, keimah lo sual zia mai kha an inhmu chhuak chho ta. Chutah le an tiang an tap chhuak chho a, thlarau ina an sual ziah min an hmuh tir takah chuan Pathian hnenah ngaihdam dil a lo ngai ta, an tawngtai chho zan zan a nia maw chu chu ram hnuai a nia. Chu chu khatia an tawngtai kha le Pathian hi ka hmai a lo thu a, a tikhan a ke vuanin a khup kha a lo vuan a, khup hi ka lo chul a, chuanin Pathian hnenah tap chungin ngaihdam kha ka lo dil a, ka tawngtai nasa khawp na kha tia Pathian khup chul a, an chul a kan tawngtai chho kha a, he leia awm na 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 chu har hun kha lo awm lo thei hek lo le, an har chhuak chu a ka hma a hei ramhnuai a nih avang khan hnahthel hi. Lo chil fai lo chul fai hluau mai. Chuan thlarauin min nuai e khaih thiante bulah thil bulah thil bulah hian Pathian chu lo awm reng lo niin an ti chhuak ta. Chutah chuanin Pathianin chulai thil bulah chuanin min ko chhuak ta a ni a. Chuta tang chuanin tam tak phei chuan Pathian khupa chu le hi an ti thin a maw? Kawng lehlamah chuan a tirah chuan an han nui deuh nangin a, mahse miin Pathian an biak pawh tak tak khi chuan Pathian hi a thente phei chuan an lo beng thlawrh thlawrh mai lo ania. An rah nge ni zel ang khan an hmu a ni ber ang chu maw? A tiang chho khanin thlarau chuan min nuai ta, an piang thar chho ve kha chu a ni ta, chhandam inhriatna lo chhuak chho ve ta, sangkhat zakua sawmriat leh riat sarih kum vel a nih chu. Aw e, ei tawh hle mai a. Chuta inpian thar atang chuanin pasal tha in nia ram vak thin in nia. Khang laiah khanin i ram vah vela kha i pian thar atang khanin i chawlhsan tawp nge khang lai i chawlhsan i bansan dan lai vela kha min han hrilh leh tawh ang. A la chawlhsan mai lo va maw? Chawlhsan hi chu a har khawp mai a, ka nizan lama ka sawi tak savawm kap ngei ngei tur kha maw? Khata Pathian awina mi koh chhuah tak kha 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 ka bansan tak na ber chu ni ta. A tia khami Nizana pawh ka sawi ang khan ka rilru pawh a na reng bawk a, a mite tana malsawmna ni si, a kei atan engatinge chhemtu nih bik ti khawpa Pathian te pawh ka chhuah chhalh tak kha maw? A khan rilru hi chu a na khawp mai a, nung te pawh leng ve a, marawh chu le hun an lo kal zel kha Pathian thu kha a lo thleng chho va, Nizana ka sawi in tan hmun siamin ka kal dawn hi ti kha maw? Aw. Khatiang te kha lo thleng chho va, ramsa te hi lainatna, va khawngaihna leh lainatna kha keima thinlungah khan Pathianin zawi zawiin a rawn tuh chho ta. Chuanin khati khan bansan mai pawh har a, khatia A, kan pianthar hnu pawh khan hei kan tawngtai a, chawp leh chila min pek te pawh awm thin a. A, tum khat pawh a sawtah a bualpui tlangah sawnin chingah khawvar hmain ka va kal a, thingkungah lai kungah hian ka thu ta maw? An tawngtai ta le, Lalpa i awm ngei a nih chuan i awm ngei a ni tih hriat nanah hei kei chu chhungkaw pa ber nupui fanau te an la mut thilh hlanin ramhnuaia hi hei thingkunga hi ka thu run mai a, ka duh chu saka a nia. Chuvang chuan i awm ngei a nih chuan ka khi min pe rawh kan ti ta. Chu veleh ka amen ta tih veleh a rawn ri ta der a ka hnuai chu. Ka khi kal kha a rawn kal a rawn ding ta der mai a nia maw? Aw. Kan lo kah chhuk tak a, khatiang te khanin ka pian thar nu pawh khan khatiang khan hei kha leh chen lo ti ta chuan lung te lo leng lo thei lo va maw? Amah amah Pathianah pawh khati taka min ko ta chu pangchan loh theih ni ta hek lo le. A tiang khan chawp leh chilh ten Pathianin a min pek thu, min pek tak te pawh hi awm ve nual ta a ni. Umm e, a van ngaihnawm em aw. A ni leh kan hriat duh leh laia chu Pathian ah piantharna inchang thar a ni a. Khatia piantharna inchan hnu khanin Pathianin a hruai dan bawr chho lai vela kha min han hrilh leh dawn a mi? Engtiangin nge rawngbâwl tura a koh dan che A dai lam hrut zawngin nge a a in lam hrut zawngin biakin lam hawi te nge a khatianga Pathianin a hruai dan bawr laia te kha min han hrilh leh dawn a mi? Ni e, aw, khatia piangthar chho ta chu Kohhranah te lo inkhawm te lo ngai chho va, an lo lam chho ve ta a maw? Chuanin Kohhran te pawhin Pathian leh Kohhran te pawn duhsakna te min lo pe a, eng eng emaw nihna chanvo hrang hrang te an lo chelh chho ve ta, rawngbawltu an lo ni chho ve ta, chuan thuhriltu te an nia, tun thleng hian hei an Kohhranah hian Thuhriltu ka la nia maw? Chuan atia kan piangthar chho kan inhmang chhovah khan Bible Society ah hian ka nun hi a kai hruai ber mai a. Hei chu Bible Society ah hian Pathian khawngaihna zarah hei tunah chuan leh Collector leh hruaitu a hruaitu nih chhoin Ka lo chawl ta, kum a lo chei tam ta. Chu chu Biatenawt Kohhranah hian Life member te lo ni chhovin Chief Patron thlengin Chief Patron ni hmasa ber an Kohhranah te khan ka lo ni chho ta. Chuanin kum 30 chawl hauh lova thawk chho khan chawimawina te kan dawng chho ta. Chuan khaw hran hranah hei khaw thenawm vel khaw hran hranah hian campaign ten kan lo chhuak ta a, chung angah chuan thusawitu te kan lo ni chho ve ta a maw? Ah chuanin ah Bible Society ah a tia han tui chho ta chu ah Zoram mipui tena ah kan hriat atana He rawngbawlna Pathianin a mi hmuh chhuah tir kha lo awm chho ta. Chu chu kan sawi chho vang nge aw? Awle awle. A, hei Bible pawimawh zia hi min hmuh tir ta. Kan ngaihtuah vang vang a, a Kohhran te pawh hi Bible tel lo hi chuan kan lo kal thei lo hi lo nia. Chu hei chutiang ang chiah chuan Kohhran te pawh Bible tel lova kan inkhawm thei lo, kan kal thei lo ang khan Bible Society pawh hi Kohhran tel lo hi chuan a lo kal thei bik lo hi a lo nia. Chuan Kohhran pawh Bible Society tel lo kha chuan a lo awm thei lo kha a lo nia. Chu kan ngaihtuah hian E, lo ni dawn tak hi keinin keimahni tawng ngei mai a, Bible zo tawnga duh tawka chhiar tur kan an neihna chhan te kha kan ngaihtuah. Bible Society in Sap tawnga ziak te, Greek tawng te, Hebrai tawnga ziak te kha zo tawnga kan chhiar theih tura Bible Society in a lo lehlin Keinin tunah Pathian thu chatuana nunna tur kawng min kawh hmuhtu ber Bible ah min han chhut chhuah sak kha ropui hi ka ti lut tuk ta. Chu chu atang chuan Bible Society ah hian kan tui chho ta. Chuan mi khua campaign a kan han kal chang te hian chutiang ang vel chu kan sawi chho a. Chuanin hei kan ngaihtuah chang phei hi chuan keinin duh tawk maia Bible chhiar tur lo tawnga kan tawng ngei maia kan han nei kan ngaihtuah khan khawvelah anmahni tawnga Bible nei ve lo maw? Bible chhiar tur pawh nei lo tam tak an awm a ni tih te kha min hmuh chhuah tir ta zel a. Chu chu Bible chhiar tur pawh nei ve si lo. Pathian rama zau zela chanchin tha kan han hrilh a, hian missionary ten ring thar te an han siam a, Lal Isua an lo ring ve a, chutah chuan an mamawh ber mai. Bible kha an nei lo chuan maw? An nun kawng hruaitu Bible kha an tan a lo pawimawh a ni tih te kha min hmuh chhuah chhoh tir ta. Chutah chuan anmahni tawng ngei mai a ziak an nei ve theihna tur khan Kohhran ho te kha kan tan tlan a lo ngai ta a ni a, ka ti chho ta. Hei a tunlai khawvelah Kohhran hrang hrang a tam em em mai a, thenkhat ten Bible Society i sakawlh emaw ti dawn dawn a, a lo ngai tawk te pawh hian awm thin a. Kan ngaihtuah hian Bible keimahni ina kan tawng ngei mai a, kan han nei ang khan Ral Isua lo ringtute hnam dang tawng chi hrang hrang tam tak khawvelah a awm sia. Lal Isua ringtute khan anmahni tawng ngei khan Bible an mamawh a ni tih te hi a min ngaihtuah chhuah tir a. Chu chu Bible sem darhna, hemi Bible Society rawngbawlna hi e a lo pawimawh a nih hi. A Lal Isua ringtu an lo pung zel a, Bible an neih a lo pawimawh a. Chu chu Bible Society khan amah ngawt khan anmahni tawnga nei tur khan a ti thei bik lo va. Chu chu keinin hetia like min bar te kan lo nei a donation nen Bible Society rawngbawlna ah kan lo tan tlan kha lo ngai ni tih te kha ka ngaihtuah chhuak ta chuanin nge ni Bible Society na letling tur khan sum leh pai tel lo chuan thil kha lo tih ngawt thei lo va. Amah a ngawtin Bible Society in sum a nei ngawt bik lo va. Kohhran ho te kha kan tan tlan a ngai a ni ka ti thin ta. Chuanin kha nizan lama ka sawi Pathian tana kan inpek phawt hi chuan Lalpan kan tan tur hi chu kan hma a dah a ni. Tih ka sawi chhoh tak kha maw? Khang khang ang khan Pathian tana kan inpek phawt khi chuan Lalpan kan tan hian kan chan tur hi khawvelah kan ba hian a dah a ni tih te hi min hmuh chhuah chhoh tir a, chuan chu campaign na pawh hian ka sawi chhoh phah ta thin a. Umm e, a van ropui em aw. A ni leh tunah chuanin kan hriat chak leh a chu viewer te pawn an hre chakin kan ring a maw. Hei kan ram dinhmun chu sawi ngai loin nang pawn i hre vek a, sualna nasa takin a pung a. Uirena kan tih te Satanan hna nasa takin a thawk a, chhiatna hrang hrang ten kan ram min han tuam a ni a. Heng lai bawr chho velah hianin Pathianina a hmuh tir dan che kan ram dinhmun laia hi min han sawisak dawn a mi khami a pawi a pawimawh ber laia kha. Ni e tiraw, hei hi kei pawh ka ngaihtuah thin a, ka vei thin a, ka Covid hri len lai khan maw? Nu chu Covid hri len lai khan khawvel hi kan thlir a, a rapthlak si a, indo a tam si a, hri a leng nen tikhan khawvel hi kan buai em em mai a, ka ngaihtuah lai tak mai ka tawngtai ta. Chuan le Lalpa khawvel hi han en la, Heti khawp hian sualnte hi rapthlak em em a, hri te lenga indo nen chuvang chuan i lo kal thei tawh mai lo mi? Tiin kan tawngtai ta maw? Chu ve leh chawp leh chilhin Pathian chhanna lo thleng ta zawt mai a, chu chu a Bible thuin Pathian thu kha lo thleng ta ni Bible a mi kha maw? Aw. Chutah chuan le a bung leh chang tak kha a theihnghilh ta a, Pathian thu lo thleng chu hnam zawng zawng hnenah chanchin tha hrilh kim a nih hunah tawpna chu a lo thleng ang tih kha chiang fahran mai hian a rawn ri ta dawt mai a. E, e, lo ni maw Lalpa ka ti a. Chuan a nu lawkah Lungdarah khuan Bible Society campaign in kan kal a. Chanchin tha hril lampang sawi tur kha kan nia. Pulpit a ka thut lai tak mai khan khami ka tawngtaina kha Pathian min chhanna kha ka ngaihtuah lai tak mai Chairman khan len Chairman khan a rawn chhiar ta kher mai a, hei hi lo pawimawh a nih hi ka ti a. Hei harsatna leh manganna te kan han tawh chang hian Khawvel hi tawp mai se kan ti thin ta maw? Sualna te rapthlak a han han ngaihtuah mai pawh hian marawh chu Pathian chuan hnam zawng zawng nenah chanchin tha hrilh kip a nih hunah tawpna chu a lo thleng ang tih hi Pathian ina a lo thil tum chu a lo ni tih hi min hmuh tir chinah chuan khawvel tawp lam hawi zawng hi chuan Kha tawngtai na chi pawh a ni ta lo e ka ti a. Umm.